zirna huanga chuan random examination chungchang ka chhoi ho don ani I random examination kan ti hi kan la me sha ngai lo ani a tun hi avoi khatna turani a kan ram zirna ti hmasawnna atana sarkarin apoi moni a sha ta wangin kumina changa neih chan turani a buatsaih tu tur MBSC lama kan ho tu tenen hei tu chuma hian kan chu hawa ani hianin random examination chungchang lo soi fi anga inthianga talpui tur nge ti te question and set dan ko kha shiat acha koma I ani ne na chang hian zona poi mo tak tak channa kan nei don ani Pengsi beri hi pularin mo yaga te pumarina ani a ani hi controller of examinations ani a Kabuatsaih hian pitilarin zami chhuah piterini ani a ani hi deputy controller of examinations ani a ani ne na chang hian soi to ang khan hi random examinations ani a hei chama lo swak nge le hi tu mai to swak nge ti kha ama sabtin kan han zo han le anga pumarina kan ni mi chang le sa sla chang ya ole lo me hey random examination ti hinia zorama chung kan la riat tam lo ani a abul tran na chu nikum sang ni som ni pali January ni som ni pali khan kan school education minister Dr. Vanlal thana kai hroina in school education department officer ten meeting kan ya ta chuanin kan kalpui mek baka kan zirna ti hmasawnna turatan eng thil tenge kan kalpui tharze lang ti te kha ngai to na kan manga chuta chuan thil tam tak ngai to ani a chungzinga chuan he random examination hi pol thuma le pol nga le pol riata te ti ni se ti kha rel ani a ti chuan hi abul balama chuanin national education policy sang ni somni kami atanga thuron kal to khani a ta chuanin NEP ya hianin aron ngai poimo chu class 358 pol thum pol nga pol riata hianin exam te nei ni se ti khania amero chu apumpuya han exam burbur khathil remchang ani lo te naten an oma ta khan mizoram bi ka chonin pol thuma le pol ruka le pol kwa hianin chu po vai ni lawin random in ti ni se ti kha ngai to nakha an oma ta chon thutlung na siaman ni a chuan avoi khatna hanti rol khan ni e pol kwa big tor he chu tun November a hianin avoi khatna kan exam dona amero chu school education pumpuyanga chonin pol thum le pol rukhi CRT 10 anlo conduct to kumtir lama khan conduct ka ti chon mei thla khanin report ka te pon ti chuak to nge a chu kan soi honna chu ni mei te se ona Rin soi turani Lem han soi le ni na NEP kan han ti kha kan share vel to in kasia National Education Policy 2020 ti khani a khata khanin kan controller in soyang khan random examination kha class 3 class 5 class 8 ta khanin nei durati kha ani a tin he NEP vek hianin tuna kan school structure hi 5+3+3+4 atia chuanin foundational stage kan ti hianin class 2 hen akwam ta chuan chumizoa chuan preparatory stage atia chuanin class 3 tanga class 5 akwam le ta chumizoa middle stage atia chuan class 6 to class 8 akwam ani chuan amin mit khadan taka kha chuanin khami stage atop che zel khanin naupangte achievement kha shezerina din nge kha khanin policy an duan le na turate state wise te po inani ang khata khanin ke improvement on the sang te share thei nan khan exam ko takhi apoimo atia te chuan hemi NEP kan ti ve hian parak hi ong se din ni se atia parak khanin kha education board sang state sang te kha min monitoranga tin assessment kan ti dan to te po kha min share in patia khan rampuma khan monitor tu kha alita chuan a history kan soi belanga tunma chuanin national achievement survey kan ti thina nas kan ti me ka ni hi chuanin nas hi rampuma conduct ani thina Mizoram po kan conduct thina elementary to soi lo ilang tun huna chuan hemi secondary stage kan tia po hianin
class 10 na conduct ani train ani class 9 na an achievement level shiat nan khan chu conduct ani train na chu national achievement survey chu parak chuan parak ne na hlan chon ani ti me NCRT tang khanin parak khan an la chong kha parak chuan NEP zul zui khan aron contact ta nge ya nigum kan sang ni som ti pani khan avoi khat na dan a contact ka chu china NEP in a stage strong ati achievement an neih dana test na tura foundational stage zo a class 2 an zo khanin class 3 an ron zom ta chumi ani wang chon class 3 a on da ani ta ni so tiang cha chon preparatory stage kha class 5 thenga huama NEP khan original chuanin class 5 a conduct to ti ma se a zo nuwa conduct kha rem chang zo pin an shia ani nge yanga ani chon class 6 an conduct ta reng ani so tiang cha chuanin middle stage kha class 8 thenga huama wangin class 8 thenga middle stage an achievement kha class 9 a ron te le ta cha ta parak chuan so tiang chuan parak zu zui dewin ke ni state ta po class 3 a le class 6 a class 9 a conductor te khani ta class 9 ka conductor ti ma ilang middle stage ha an achievement level kan test do na ni ti kha kan soi bet do ni Mizoram Mizoram mangha kan so ba in tuna NEP le NAS la ma khanin sentu pui model te la om thiam din central policy te ne na kan kai ni ani chuanin engtiang nge kanin ling dan kha ni kai hoi dan kha soi za tho sai ra kan sai kan ko ma tuna kan soi ang khanin national achievement survey kha NCRT kai choi na hwa ya rampu ma buatsaih ni chen kan ti kha bi chun zom nan khanin NEP in din tura ati parak kha aron din ta khan nas kha chun zoma hei a ming po aron ti thar nge a parak rashtriya sarvekshan ti an ya PRS kan tia am tak chon kan lo mel sha to me theya school than bik te ne na khanin konda kan to kan ti kha kla nikum sang ni som di palia khanin konda ka lo ni to a chu mi zu zui chuan Mizoram chuan in kan kontak ve don ti kha ani te o mai o khalai khan ka lo bel ve lok ngoma nya hi kum tin exam ani lawan na sa ne ma PRS te pon khan lo soila tum khachi na nga exam si khata ni a hi kum tin exam ani lo kha tok exam thin ani a chuanin national level kan performance asang lo ta ni Mizoram te he ta ati seber pola te pokan ni na chin te po thena chon oma thena chon average aya kan san na te po oma thena chon average aya kan niam na te po khan oma khanga khanin in tiangin nge tu na random examination ne na in kai noi na ti a kha chonin khami akan sei state tam taka entirnan kumina te po hianin Himachal Pradesh te kha India ram anga po state pakhatanga chon ati thapolan lo ni ta ni an lo ni ta ma se ta chonin tin nge hemia hianin performance santia kan han zo khanin an ni lam chonin kum khata tum ni tum thum te hemi nas PRS exam atan hianin buatsaih na kan nei thin khan ti ta khatiang deuh khan ke ni a hianin in buatsaih na hi kan lo la nei tam lo khop me ya chu he exam random exam an thun na lai te po hi ani na china oma khamiyata na awareness ani panga tin an achievement kan wa te na an nianga chonin engtin nge nakina kan la soi zau zel tur ka nga ya engtiangin nge kan nau te hi an thiam ne kan zirtir hi engtiang ang zat nge an lo thiam an mani an senglo chu engtin nge kan zirtir dan te thlengin ti dang lam ngai om ti thleng khan nakina kan soi zau tur te polong tur kan nga ya khalai khang hong nei nge tangkai man thei tur kha ani chaudon ta chungvel chu na khalaya NEP te ne na anin ling na piterinan soi pa ka khanin kan ram hianin dinge ma kan sawn ve ang ni state dang tek tinge kan phak ang kan elve zelang ti lai kha apoin mo tak chun he o ani chuanin random examination day to school te kha eng tiang ni le in kan chhuah ta chuanin school exam ni kan chhuah don in kan chhuah to em tu na hian
kan soi anga piterin na tulangin lo soi bel sela ya minga hi random exam ti ni chu wang chonin randomize kha ani lo the lawa zo tong hian tik che sai tur nge ka thiam lawa tun lai chon no pang thing kan thiam vek to tho tur ngai taila school no pang hi an tama chung jinga chonin an zong khan chingan se tong ina zong chu exam tir vek sen ani lawa chu wang chonin community hian mi sing khat vel atang hian a sample hi a chiang thok to kang tin ngai dan siaman nia chumi chu mi sing khat vel no pang sing khat vel kan exam tir do na tin hemi exam tir to hen school pakhat atang kan ti hloi lawa ti chuan school zani somthum pali atangin kan han tia ti chuan in district zong hi kan huam tel veka aizol district chu lian berat na no panga beran chuan ni lo thei lawa ten khan district len dana zirin a school zap tur te kan thlanga chumi nuwa chuanin a no pang zap tur te kan thlanga school khata po khan en tin han school no pang kha za thum po lo nei sala za thum va exam tir vek ngai chuang lawa a thena chuanin a chan ve lek te a thena chuan no an vai deuh tho an exam te po kha an omanga ala ka join ang lawe avaya chuanin no pang sin khat por vel nenga school zani somthum pali district zong huamin te khani piterin kan chungchang ta se ga ni school selection chungchang a kha chuan ho controller in soi khan kim thok khat vewin ka sia random ka ti khanin random chu ani ta mewa mai ro chu atuna soi khanin district wise te kha kan school nei zong atang khanin random in select top tai la chuan district represent kim lo te emaw kha a oma wang khanin district tina tan kha chuanin an school nei za ta zir khanin chumi za ta chu ni se ti ang kha kan nei sa dewa amero chu aizol district te chu alen ber le school tan ber wang khanin schools khatya khan kan thang tam bera district ate deule mina tem dewa khatya khan vain district song kha wang kim thei ang ber tu chuan wa man na ni Biswanin class 9 na ani ta tiro in buatsaih tur kha kata khanin naupangte tan Zirlai Naupang ai taka hemi hi va zirkop te anga yem intiang ni an lo in buatsayang test te an lo nei chin ta exam te po lo nei chin ani ta khang ba ka khan ashan pa va zir kha nga yem zirkop kha lo sai masave thung ni hi zirtirtute then khat te po hian mi hi an ron zot thina tiang in nge kan lo in buatsaih ang te an tia a then chuanin kan syllabus man tur te kha class 8 syllabus te lo ni a pol kwa hi le chen an zir tong tinge class 8 syllabus an ti de ti zona te po khom thina ma sa kha chu piterin in china soya khanin a chiang to mein kan ria so hi zau to loila in pon se a stoi zong in awl sam zonga kan soi don chonin lo in buatsaih angai lo kan zirtirtute point ni se kan nau te kha lo tran pui vak emaw chu zero u chu lampang chu lo chial ro ti anga lo kai hroi emaw lo buatsaih kha angai ran lo tin no pang tan po a ran pa lo ti vak kha ngai lo an du ni chonin class 8 an zirlai khan engi an zirtirte kha chu hei an ma ni khan lo in en nonin khalai kha chu an lo in bile thei te mewanga ma sa chu po chu thil thul ber ni chuang lowa tuna an omdan ang khan nikum class 8 khan an zirtirtute an zirtirna te an lekha buchiar te kha ang chiang nge an ma ni an lo la khol khom mo ang chia tangkai nge khang kha an lo zil chhuah ti lai kha ti tu ni wang khan an an niang ang hei on the spot painting competition kan tin de le khanin an ni ang khanin lo ma chon top se ti kha kan apoi lo reng lo in buatsaih emaw in tin emaw kan naute lo kai hroi vak emaw lo ti pui vak kha angai ran lo an niang ang kha kan du ani chu ani chuanin ta khanin hei question te in set dong ta lo shat tur poi mo te kha nei nge anga school lam te po khanin shat an sa ka nga intiang ni question ni in set don in syllabus se ko kha piterin khan han sai se tara subject in mark zat tiang se tama khoi son ang za ngai lo kal don te
ni china kan soyang khanin tuna random examination kan hu to sama chuan kan naupang kan zirlai te khanin engma pressure kha pelo se an mani an lo ang khan lo ma chon se kan du tin chu nge an ni na dik tak an achievement mo nge an lo polriat pass to kha polriat pass om ang ni re nge polriat pass to thiam tu ro mang kha thiam re gem ti han te na tur kha ani ma ya chu wang chuanin ma pressure kha te lo se kan du a zo na tur kal phong hi ti e lo shat lo kha ya poi mo ve anga subject in kha sang dia tin a om don lo wa paper pakhat to a om don ani an exam anga chuta chuanin heng major language kan major subjects kan ti ho subject panga mo english te mizo social science le mathematics te kha question som ni chewin a omanga avain question za a om don ni chu question tin kha multiple choice question kan ti a adik ber khan turang chi mo khatia ang chi vet kha ni do na mcq ani do na mark khat se lan thuanga full mark chu za ani don ti na ni chu chuanin an exam put chung tur ko kha darkar thum ti an ya chu question chungchang a chu ani chuin school tam tak in hlan chhuah ka khata a hlan chhuah lo ke school te ta kha ni ru lo ti na thing chi te kha ni zakin nge min chang do shelo le than ve lo ni sim sim hi chu nga po hian anom lo ma sala kha ka chu randomize ani mewa wang khanin chumi te school chu kan du sakra chumi te chu kan thlang te mo chumi te school chu kan du sak lo kan thlang lo ti lampang khan ni lo randomize ani wang khan ke ni pon thu nei na kan nei chong lo an van nei zong ngen van doi zok a riat lawa tu ve ve pokha chu wang chonin randomize tel ni kha chonin thatakara lo hmasawnna kan tel lo pon kan ni phungpang aya ti khan ni maya next randomize chon an nin her sok to do nem bang chong lo khanin lo lak na tur si chu ni san lo ang sian ba ni sia ani chuanin tiang ko pa random examination hi lo poi mo ni si chuanin naupangte a in tiang takin ye hong tha nei ke dan tur combination le bula iterin soi ro le nang mal ma khanin me a history te alo pian chwa dan chung jang kan soi khanin ek mo chen chu kan soi ri to a atum bera kha chu naupangte nge an achievement level test kha anita in nge an lo thiam an zirlai te kha na pon tem ti an chi te tin he hian atum poimo tak pakhat chu kan naupangte an chak na le chak lo na mu kha kan hre thei do na ni he test he exam ma hianin chuta tang chuanin engtin nge ma kan lau kang eng subject ka te nge kan hnu fual ni ang chi kha a hria thei do na and dear nan mizoram chunga chu kan kon dang don ta a state level a kan average te kha kan sia manga chuta tang chuanin district wise in ang chi te po in mo me chia le pa ang chi te khanin u chip char thei ang bera kha exam kha analyze le tu ra ni a chu mi ba ka kan soi zok lo chu he hi individual naupangte nge naupang malte te khan result kha an nei kan siam ran don lo wa kha school te pot lo te pur lo senang chu wang chuanin naupang te pon hu pur kha ngai reng lo wa mai ro chu ram puma science a kan nu fal bi kem mathematics a kan lo nu fal bi reng em ti ang chi te kha heta tang hian alang thei do na ni chu ta tang chuan sarkar level a po engtin nge heta teacher training theng ni mo Zirtirtute training na eng lampang ne focus ngai eng subject teacher te nge training page so ngai ti ang chi te tin a subject chunga po khanin he nge question kan set atang khanin theihtawp in kan uluk ve ta mathematics ro rawa khoi area nge naupang kha chak lo ti zong zong kha chu thei duhkhawp khanin question level atang kha chuanin kan han luangin luk taka ti kha an ni ve a tin chu ba ka chuanin he middle school then hi chuanin kan naupang te hianin public exam hian chon me alawani chu wang chuanin he tiang ang
exam kan han nei tur bo hi an tan po ngen mani nakin loka class 10 public exam le mai tur ran ta kha mi ta na nge lo ma chon lohna along buat lo in buatsaih na te po kha ani fa in ka beiseiin boka tin disina kan soyang khanin education department shim po in khoya nge kan naupangte an chaklo ti asiat na ataten malak zel na tur ka ro man na siam thei nan khanin he exam week man tang ka ani kan beiseiin tan bel ve on ne soikim to vek maya soi sa te potle ma han thol te po kan do dewa soi tong khan ya mi hi chu nge an din mun nge kan zir kan naupangte din mun zir khan kan school din mun te tin kan zirtirtute din mun te khang zong kha alo ngong nge ang kai noi vek ta chu hemi mang hian zir chho thei don ta ni sap tong chon diagnostic in nature ten te meya khami tang khan an chak lo na tang khan eng tiang in nge ma kan sawn ang ti khan ta tin hei ke ni chu curriculum te syllabus te textbooks te siam thin te kan lo ni ta chonga chonin curriculum le syllabus planning khami ka siam dan tur song thleng khanin hemi report azir hianin thil kha mu chho thei don ta chan chu kan zo na siam song hi competency mapping kan te maya eng level eng learning outcome atang nge te eng level atang nge kan zo na tin kha malte te khanin kan map vek ta kan chin sia vek ta chumi mang chonin anon chan dan to kha kan endon tani tuna exam hi chuni na taka chonin naupang mal ina a score that lo emaw he top 10 in siam don em ti vel te chu isu ni lo rim ta ni naupang mal ina score that lo ai ma kha chonin ta state pumpui anga tan score te kha nge ting chi ta tin a district ang te mo tin rural le urban gan han te hei thing tlang le aizol Mizoram anga chuan khopui te mo aizol bak me baka teng te kha divide nge in then na lian deuh te kha lo om ti zong thleng khan angong ta chuanin lo lang thei tur bok chu zirtirtu in dai lo na school te kha an lo thiam lo bik re gem ting chi te tin hemi an nge a data kan lak khom dan azir khanin mathematics teacher nei lo na school temo khwa temo te khanin naupangte atur em ti hong thleng khanin en thei vek mu thei vek khanam don ta competency ping te om vek wang khan en tinan china soi tong khan mathematics ro po mathematics a khan ni zo ram pum pui hi percentage a kan niam ratio and proportion am le makdeu me chu nas PRS result na number kan en zonin Mizoram po ania all India level po ania makdeu chu percentage a khanin kan score sang mi lo ta ni khang te khan hi all sum mel deu za engza nge ti te chu all sum mel deu ni ma se yang wang nge khalai te kha chui chu the zel ta khatin te khanin eng tinge khalai a khanin alo ni ta chuanin kan soile du chu to bera chuanin hei tun laia competitive exam rang tepo ania tin entrance exam zong a pe chon ani veka kan ti theyanga chu MCQ system a OMR sheet manga exam khani ta ni chumi chu terin soi zo tiang kan naupangte hian Mizoram naupangte hianin khala khanin exposure khan nei lo em ta ni class 12 thleng antia OMR sheet la hunga mi lo thing tlang naupangte pe chon ni thei lu tuk don ta khanin class 12 an pass sia CVT an exam lo ngai hala science la man ni te JEE tin exam lo ngai halta khang zong khanin hatilaya pen and paper exam satle khalo ni to si lawa ta chon za MCQ 10 lo ni ta ni palizi nga pakhat thlan adik ber thlan an lo ni ta chon chubaka OMR sheet mang exam lo ni ta khang kha tuna random exam kan hanti class 3 ani mo class 6 ani mo class 9 ani mo hian khang khami pal tlang to no pangte kha chonin ti that big na chance khan lo nei ta ni chumi pia a chonin rampum ho pa po hi kan awareness khan hal ta ni tuna latel ve lo te po hian hatiang zong exam hi na omani ti khan revek ta ni tian mi rampum ma kha that em na ne ta chon tuna exam tur zong te chu OMR seat sample hi school zong a kan thon veka no pangte lo zirtir ro kan tia fill up dan instruction zong te po kan pe a teng chonin kan website at po kan da boka WhatsApp atang te kan thon tar boka de han
มีเรื่องปกให้สิรนับประคัดข้านี่มอก็แต่งเสียกันอะไรจงนี่เสียละไม่หมดเลยZirlai te tan po an mani in enfiamna te po khan la mani in shape chian na a koi subject a hian nge ka koi subject a hian nge ka santi te po kha an mani in enfiamna te po kha ani do ni na langa a thale maya chuan in school zahi som thun le ni lai mai in conduct don chu ani sia sum le pai po in sena sa ang ti kan ringa sum le pai mai ba ka tha te po in sena sa don sia he hian ra cha chho in beiseiin in ringa saoนี่จีน่ากันสวยอังคานินกันตุ่มแม่ประคัตจูdiagnosticกันตีค่ะคอนซูมกับคนแบบนี้เงี้ยรำปุ่มอาเฮียนินกันnaupangแต่ฮีเงี้ยอันนี้เป็นเร่งทิ้งจากเราดับบิกแต่อันเราเนี่ย subject มาลาเตทิ้ง subject ชูงอ่ะพอคานินที่อันเราเนี่ยนบีก็ออกเป็นตีค่ะกันวัดหมุนสวาตุมประคัตอันนี้ทิ้ง controller พวกนั้นสวยเนาะตัวZirtirtuteเคลมเดียกันจงจ้างอ่ะแต่ขัดอย่างแต่ขันห้องอันนี้ปีแต่ขัดอย่างส่งค่ะกันเชียดเถขจวนเองอ่ะยันเงี้ยจันกันไงที่ข้ารำปุ่มหัวปากคานินกันเชียดเถจวนสุรการพออินมาละกันเทียมมาดิ้นจีน่ากันสวยตัวanginที่จะ training ว่าZirtirtute training แค่ขนาดลงกันติดตัวค่ะขัดอย่างการคานินเกนี่ MBSC ลำจวนนินrandom examination hianin hong thatak ane chu kan beiseiin sang khop mai umarina Zirtirna noเนี่ยเขาไล่กันสวยเบลสักดูจุซุ่มเล่ไปตั้มตักเต็นเสียงโดนเสียอินทีไล่ค่ะสวยแต่พอจากเอามันเนี่ยเตียง exam ที่จุดที่เขาตักกันเนี่ยมีอาโซนเสียมเลยเนาะแต่พอให้มีเทียมมีแต่รถยาขันอุลุกลุกตัวก็ตีเต้นเหล่าไงอ่ะว่าไม่เห็นนี่ที่นั่นโซนต่อซานี่ก็มาโชว์ให้กันกับพี่เตียงค่ะเริ่มเวลาตาก็competency based question vek item development khathil how tak lut tok hai kha lo ni ta zona pakhat siam tur ngot pan ngai to man fe ngai chung zona za kha siam man ngai ta te chon hai soi tongin mizoram te chu kan kongte lo thalo man tin kil khor thlengin exam ten ngai do na chunga te pachon sen so tur kha tam tak om ta amai ro chu kan van nei khop meya kan minister kai hroina in hi department school education department noya office rang te hianin kan soi ho vek thina ta chuanin kumina tuna class 9 random exam kan nei tur po hi MBSC in hemi exam na turatan hian paisa nei sa lawa tin exam danga chuan exam fee te khon thina tuna exam ai chuan naupang in emaw Zirtirtute in che khatma an non thongai don lawa exam fee po don lawa amai ro chu hemi samagra atang hianin central lamranga tin paisa om theite minzon saka tin chonin hemi heta na kan sen so tur song hi samagra lamrangin boy pui vek turania hi lom thut pokon soin hal ni ta sela an ne chang khanin paisa kan neya chuwang chon naupang in fee soin ngai don lawa Zirtirtute pan fee soin ngai don lawa tang khanin a thlon vekin exam hi kan ti thei phah dona halong let ti kan sei bel ne sela ano ang may bangwar ka izona kan pa kan zo zen tu te oma amai ro chu hun tok lam ti da maila zona to pera nge han soi kim lau te poi mo te si lo na soi kim lau te kan ne ni chuanin pe lau te kun han hong le lu tai na te ro uma na kanin han kan ta sa ni sei tur hi chot tama sei char tur hi omanga hemi random examination kan han ti te po hi engwang nge ti lai ni china kan han sei te po kha an ni a zirna hi a in her rem sa tuna phei kan thriat angin national education policy sang ni som ni alo chuaka chuan chumi hnuaya chuanin national curriculum framework te kan han ti a eng curriculum zong te chumi hei syllabus le textbooks te be chan tur kami a framework lian puya kha ang ta khalo chok le chu sang ni som ni pathuma aron chok le to ta tin chumi atang chuanin elementary lama phei chuanin syllabus te po alo chok to SERT lamin an boi puya ti hian textbook thar te po man thoyan ni anga chung te chulo ni ti chuan secondary education lama hi chuanin
Paul ko tanga po som pan ni MBSC hian kan han boy pui big an ni a henga tan hianin NCF sang ni som ni pathum ron chuak atang hianin curriculum syllabus thar hi NCRT hianin kum thar lama hian te chhuaten tum le teng chone hei education a hian zirna hian tun lai tun hnaya hianin India ram hi in herrem na sa an sai tongin foreign kan phah foreigners ram changkang tak tak te kan phak theihna turatan hian zirna hmang hianin theihtawp bi chhawng tikha an policy ni deuh ber mai a chumi turatan chuan an ni a chuan khami tuna random exam kan han ti zelte poi khami kan phak ve zel na turatana in buatsaih na pakhat khan ni zelta kan soi tongin India ram churam zau tak lo ni a state chen khat phei chu state changkang tak tak ten lo ni a tin ami hring te pon lo changkang a chu mai ba ka sum le pai te pon nei ta ni education atan chon nia soile soi no paisa hingai tam ta ni zirna tha nei tur chon ni budget khan khong ve zelta khan state house tak tak ten an ti thei kha ni ram re thei te po hianin a zirna mang tal hi chon kan ti thei kan phak ve zel kha anga ya ni ti na kha a omta kan ho tu te changin chumi tan chon heng tuna random examination te po ron ir chok zel khan lo ni ta chu tuna hianin soile soi nu ti luina anin emaw angzong te po lo don som thei khani ta zirtirtute hianin an lo nge min kan tho ho that kha ngai ta ni zirtirtute na an lo ngai poimo lo a an lo nam nul me entiman tuna kan randoma in her chhuak school zani somthum pali te ngei khanin an ti that lo chuan an lo don son that lo chuan an nau ten lo ti liam tir me chuan emaw an lo in copy tir me emaw kangani kha chuanin heng sum tam tak senga thatam takkala an mi thiam te tha tam takkal kha aral me don ta ni luang liam me don ta chuan chana poimo bera chuan he tatangin exam kan ron buatsaih kan han buatsaih don ta chu alo ti hlo thlinga tak taka chantir thei tu chu zirtirtute kha an ni a ta chona to bera hian zirtirtute kan ngen do chu he thil hi la thu tak sela ka dawa theihtawp in board exam strict taka kan exam tirang hian naupangte kha anma ni na dik tak kha ron chan tirila internan a chan dan phung hela hi ni ti dum turania tiang chi kha chu an kai roi ngai khami ba ka helaya hian bia chang ro sia chang ro tiang chi ka tiang lo ko mu le ti kha angai lo ti lo turani ta fair takin lo exam tir sela lo la thu tak sela akil khordel mi te point district headquarters an question tur ten lamangai dona chung te po phur takin lo lam sela chuan that takin lo exam tir sela an exam na OMR seat te po district DA wa te thom le ten langai dona ten khan zirtirtute ten role ti tur poi mo tak tak khan nei dona voina sai vaccine ni lawa nakina DO tina briefing te po kan nei dona kan kal dona chunga chungan an mani ti tur kha chu kan la soya don lu tuka na se a hlo thlin na hi chu zirtirtute ko tain ngatani chuan zirtirtu zong ten theihtawp chhuah he random exam hi kan ti hlo thlin na tha kan tho theu tur kan som du ala ne lo he mari tuna kan soita ka changkhan random examination poi mo sia te kan lo sheta a zirlai te le zirtirtute mai ba ka mi pui te po hianin kan ngai ben hi angaya chanla nan te po lo hang ta ila chanla ka chu zia te po ka kan sia a mi pui te zirlai te le zirtirtute chan kan la ni thei na turin kan han in sha tir thara kan in za thar le ni